Tirtute chibele vekule holetun ruma chuan kumin kumsang ni somni panga January tlan ti chua back in action ti chu kan thlir ho vele dorani aingama main kumsom panga liam ta lo lang ha ringot maya metle Emily te chu CIA tana thok ni in tuna hina in ngai zong meka Emily chuan railo tes na chu local ruin arai ni nge na lang an pani chuan party na huna an kala Karan Parkfel nu chuan Emily chuan party satli ani don ti in met chu silai pani chu da thaturin na tia Karatranga aron chuk chu an thian pa chak chuan alo endu hle ani chuan CCTV mangin alo thlir renga anin biak po na te po chu a hretheya ani po chu han be pop thei bokani chak po chu CIA mi le sa ve tho ania chu party na hmuna chuan chak chuan metle Emily te chu goran hena tranga thil la chuak turin na tira chuin lian zet mai chu bel thazar gor in chu hania gor chuan afate birthday alom sak don wanga chulai party hui hot po chuni metle Emily chu in chunglama chuan an lutlam ta zela mi pon tam angreng fu mai nakina chuan gor chuan an lam chuan hoi ta ka wangin Emily chuan gor chu wabi ka tuma akuta chuan engamo ha spray zau mai gor chuan abese ang ngein akuta chuan alo mu saka Relote ha gorne chuan in thren zui gorne na hain thren nuwa chuan metle Emily te chu gor office lampan chuan an tlan chota lok maya Emily chuan akuta goran avon na mang chuan a fingerprint chu lain chumi mang chuan a office a bungroda that thil hlu em mai electronics zong control thei daki an ti mai chu an la chuk don ta ne chu thil chuan power plants te dam tele nuclear reactor te po chu atinungin atithivek theya chu thil hluset mai chu andua CIA te chuan nei nge entum metle Emily te chuk tur chu security te chuan an lo ti bui ngala ti chuan metle Emily te chu tlan chu ngalin MI6 te chuan an ni chu an lo lam don ani alo mok tu tur chu beron ni in Emily nen chuan am main alo ngai zong to trina ti chuan beron chuan metle Emily te chu thlona chuan a hruiluta an motor mang chuan ani chu ha kalson vele donani met ne na in biak dana met chu beron chuan a thi kani ti por riat maya ti chuan beron chuan tuiwak manglo chuan Emily le met te chu thlona chuan a thla lut ta an lu vele thlona na tok pakhat chuan ani chu halo chiu a thuya met po chuan zuwa la ngal thui mai mase Emily chuan zuwa lam ve du lova met chuan eng ti zia an hlot lin na chu lom du lo nge ni zot Chita chuan Emily chuan a right hu chu met nena chuan a hril ta nei met chuan a rin hlelawain Emily chuan intes na tam tak mai chu aron phor chu ka atira chuan met chuan beron kha hapu dewa ma se to pa chuan met chuan a pom ve theita ti chuan pani chuan in po zet chuan an ti duna met chuan na thok tu nena chuan zu chu ron la turin na han tia ani chuan relotea ron panin chuti lai chuan Emily chu aluaka chuk ta thut maya aluaka chuwang chuan bathroom manadila daka som pakhat zet thlok tur ni si an bathroom chu ha man thei thlat lo chu thil chu Emily chuan a hre thiam talowa met nena chuan a hril zui an ring hlel ta ni chupa chuan Emily chu silai chuan tinin met po a chet huaya an pani chuan misul te chuan beilet ta thlona chuan te chu misul vek mai an lo nia an thil lak daki an ti mai chu sak an lo tu mani Misual chuan silai pakhat chu charin pilot chu ti pau thil thuina kapa ti chuan an thlona chu tlata ne an thlona chu tol zelin khama an tlak dona wangin Emily chu met chuan parachute pakhat chu chu peya mase Emily chuan met chu akher betlata parachute chuti parin an pani chuan uai chuk theita ne ti chuan vansa chuan an pani chuan an uai duna inchel turin an aw vak relo te an pani chuan le chuan trumin an ni chuan thilom dan chu han hrethiam ta thonat la chuan an ni pani chu thingei tur ni in an la chuwang chuan an ni pani chuan in neya bultan thar zain rel ta ni ti chuan an thian te po biak to lo zain rel boka an thian te mai baka an chung te chu tuma biak to lo tur tin an pani chuan thu an tiama an pani chuan Atlanta lama nun bultan zain rel ta ni ti chuan tun hun chu halo lang ta met le Emily te po chu han lo hlim dun hle kum som panga zet anin nei toa
an fa te po an lian to view mai an fa pa chu anau pang zong ni in a ming chu lio nia games khela chil hle a u zo chu Alice ni in a in tin la ve to a anu le pa thu po a poisa to lo view mai an fa te chuan phone chu an a thil em awangin met chuan phone chu laksak mai turin Emily chu tia ma sen fa te chu an lo in ti puitling ve to view mai a met le Emily te chuan an ngam mang lo ani nia khotlang nu le pa te hian an fa te hi an ngam mang lo wa ruma an lu don pon an dil hlap train chu thil tra ni nge ni lo chu kan thra chho ve zelanga mizo te point kan tong chho zel chu ni hi an fa te chu phone an khoya han ruma in khung top maya an chu ko chu anin po tlang lu tuk lem lo chu mai ba ka an ni chu anin la rang riwa anu le pa te ngai na po an nei em lo ani metan afa pa lio halo zil vel lai chuan afanu Alice chuan inti puitling takin anu le pa do choi te chu halo soi chuak ve zata apa chuan Russian tronga manawangin do to soi ti na puwa ma se mili chuan met chu halo tran pui thuya piscorpa tangin Colombia hun rei fen om to ti a ro sila an Nupa han tran rul mio wangin an thil ti le an lo ti to thin te chu an thup thei zelani atuka chuan Alice le lio te chu met le mili te chuan an sikula chuan on vatla an Nupa chuan an fa de thunun an tum hle ma se an ni la chu an lo in langeng ve to a Emily chuan Alice chu chumi zana chuan ani na thilan ti don vai lo ho ma turina tia ma se Alice chuan a thian nu te na le kha zir don ti alo shil ve mak mai anni par hi chuan an duang poin an fa de chu an thunun hlei thei to lova ni e rol tharan ni cho ve to a hain langeng mi wani sigulan tlen chuan no pang te chuan chuka lio chuan tham sapa mu chuan apa chuan akujing puya a thil bun chu azota lio chuan smart drink ani thuashila chumi mang chuan aom nam hun chu an chui thei zel ni in lio chuan a soene an fa te chuak ta chu an en renga Emily chuan Alice va chuk chu muin a mai upat mel te menen chuan an ti ti duna an kut te chu hanin von saka hanin ngai zong ti riat le an Nupa chuan benocular mang chuan an ena hanin kis lai chu han va muzui Alice chuan an ni chu ron bia engtizia benocular manga ron thli renge an nia zota kalkiang turin anu le pa chu haron ti an ni la chuan an ka san ve mai boka chumi zan chuan Emily chu aril ru a ha hle maya Alice ko sakdan chuan ati lom lawani engtia ma chon zel tur nge ti chu angai tu na sa hle maya chuti aril ru ha taka aom lai chuan Alice laptop chu aron ria chuti ron rik tak chena chuan Emily chuan Alice laptop chu hon a chak tatlat mai chuti Alice laptop a lu ru ka tum lai chuan a pasal met chu aron lang phuta a phuna sa hle Emily chuan a thil ti ruk tum chu metan hena chuan a hril fia Alice laptop a lu dan chu han ngai tu ta a password chuan reisa an res pu thei box silo vane thla takin Emily chuan a lekha ver a hai na lama a password a zia ruk chu a muta hlau maya chumi mang chuan a laptop a chuan an lut thei ta ne Alice le a bial pa in biang na zong po chu Emily chuan mu thei ta an in biang na chemical apocalypse an ti chu muin an hret him lowa an thu soi ri chu lio chuan lo hrein a lo hril fia vele lio an thilom dana soi fia ta ka chuan Emily le Matt te chuan an fanu Alice chu le khazir turin a thian te na kal lo top tin hre chuk ta ti chuan Alice jong tur chuan an tlan chu dun ta a phone chu GPS manga a han chui ta ka chuan klapa om tin hre ta ni ti chuan an Nupa chuan thalai ro zinga klapa chuan an valut veta roi maya mi puizin nuai kara chuan Alice chuan zonga atopa chuan in chung lama alo lam chun han muta an pani chuan chawin Alice chu hruai chu an tuma ma se an bula omte chuan an ni chu thatakin lo dor an tumbi khau lo mai an zia pakhat chu alo in la por fal deuh hleka Emily le Matt chuan ma chon mai du lovin kalasan an tuma ma se Alice kal tur chu abana lo man le ta chu thil chu Emily chuan a tur zo ta lo chu ho chun Nupa chuan khuai noi doin pakhat chu in chunga tang chuan an the thla an thalo la tu chu a video chun delete sakbok ti chuan Alice chu in lama chuan an hroi hong ta Alice chu alom lo hle anu le paten klapa an ron zona wang chuan at hinarima ma seng ma chu soi thangam chung lo klapa chuan kumtling chin chau lu phalan nia Alice chu kum som pali chaw nia
eng tiang alut thei nge anian zot ani la chuan soi thadu silo a laptop an lu ruk dan te han soi chuan Alice chu hathina rima kathilani kha haloti ma semet chuan nangma ta ni lo kan ta ni kha hati mak mai anu le paina klapa mi an soi sak hrep awang chuan Alice chuan anu le pa chu ha ring hlela ani pani la chuan taekwondo class kan kal thina lom an lo ti fel then boxi an pani chuan an tran rual zel awangin Alice rirukoi tak mai po chu an hial dang zel maya Alice chuan an sual na chu Thailand tum ve view ma sela Nupa tang rual chuan an ne thei zel mai ani pani chu hanin po zual deuh dewa chu di line Alice chuan lio chu pasu ta hrilem ni ti na zota anu le pan tran rual ema vain Alice chuan lio po chu tran rual puya lo som vea ke po minen thlani chuan nang pon en thlave thawang che te halo ti vela chu tiang chuan chu tlei rol te thinlung in thlak ve mek chuan anu le pa te chu a han chau ve tha deuh chu nia ma se Nupa chu a in mangain an tang rual ema an fa te chu an thunun thei zelani chumi tu ka chuan Alice le lio te om lo line doorbell an ron metria kongkhar metana wa hon chuan chakalo ni reng mai chak chuan a ma zana klapa an chet dana wang khan an ron zong mu thei ti soya chak chuan an tan chuan film khurangai zete ha hrila melma te chuan an ni chu an thil la ruk tak daki an ti mai kha an kolan rina wangin an ron zong mu nge yang ti asoya chuwang chuan an ni pani chu ama zui mai turin atia ma se an ni la chuan thlona khan atlabo deya kan mu zo bik leine man lo ti chak chuan beron kha goralam trang ania tunai hin an ni chuan an zong rang chewa chabi kha han du ani tunai hian an ni nan mulo chuni point CIA hoin an zong rang chewa an man don tho cheu chuwang chuan min zui ro hatia chutin biang mol lai chuan chak chu tuemo hian aron kap thu top mai met le Emily te chu an tlan sia hin chuwa chuan tlan lut ngalin July tranga chu dan tur chu han ngai tua Misuata chu bumin an tlan chuk thei garan chuan lai chuan met chuan Emily hena chuan chabi chu akol ngei thu asoya ada thati soin Emily ero chu halo hril lawani Emily chuan kum som panga zet maya alaka athupa wang chuan alom lo thu asoi ve boka masa tun din muna chuan in hau na hunani lo met le Emily ti chuan an fa te him na tur han ngai tu ngai an fa te sikul lampana an tlan cher phot maya ngai ni man mo takin an fa te sikula chuan an vakala an ni chuan lan san lo ei meka chuti chu chuna nei lai po chu eizo tir theilovin met le Emily te chuan an ni chu airport lama an hrui ngal thui thuya Alice le lio chuan makan ti khermai airport an thlen chuan amang bokin Alice chuan buina simlea anu le pa chu a chu chale to masen ni pani chu an tang rual zela an ni chuan an fa te chu an min thei zel mai ni apin hena an kaltur thu chu han soiboka Alice le lio chuan a main pian nei ti reng shelo tun hunan hre chau chu ni si chu po man mo takin an chu nei line hrui chu an nia arang theyang bera an ram chu saran tum boxia chu thil chu Alice le lio chu an hre thiam lo leya masemet le mi le chu an hril fi zel mai ti chu thlona chu an luta no pang pan hi te chu an mu hil thuai an fa te mun nuwa chuan an pan hi chu an ti tia an fa te him na ta na an thil ti chu thil thatak ni poin an hria chutian ti lo chuan an fa te len mani nu na tan po chuan a hlom thei don siani chuan chuan USA train England a chuan an zin tangot maya dan pa ngayang in airport a an security system chu an patlang ve nge yangaya an ID te chu an mu nge yangai chuwang chuan an mani chui tu te po chuan chulai chuan ron zong chat nge yang Garlawan ni Chhungkaw po chuan England chun ron thleng ta a England ron thlen chuan an mani lo muak tu ni om tak mi sual rul te po chu an mu in na in hria masian ni chun chet an la zui lem lo Sometimes things are good way. The movie got him. So did I. What do you think? Basa tang chun thamu tak chun an chuka chuti line Baron Khan an ni chu halo ro thui zela Baron chu MI6 sami ni in ani hian chabi kha zon mu ve nge ya tumani adi beauty hena chuan naupang te chu uluk takalo thli thlai turin atia
an phone signal mang chuan zong hal thuai turin atibok Inglena an ron om to wangin an ta chuan thil har sa ni lem lowang met le mili te chuan kar ho turan muthuya ti chu arangin metapizon te om nalama chuan kaldon ta emili le anu chu huneng ma chen na lo in trend to a mase tun din huna chulai lo chu hun him omin an hresilo kara chuan thoveng om tak chuan han lam vela chiri lai chuan petrol chu halo zo don ta petrol pama chuan an din angai ni Alice le lio te chuan thil ei turan du thu an soya annin petrol an tun lain Alice le lio te chuan thil lan lo ei don ani Yeah, pass me my bag. Look, we're gonna get some gas. That's some M&Ms. Alice le lio te chu thil ei turin thingpui dor lama chuan an luta chulaian omlai chuan Alice chuan lio hena anu le pa chuan ming leman man thu chu ha hril ta Alice chuan anu le pa chu misual ni na ngai tlat mai Marcelio chuan anu le pa chu poikhoi tu misual ni theina ngai lova petrol pump lama chuan met le mili te po chu han lo ti ve boka engtianga che lak zel tur nge ti chu han lo soidun And immigration, it's another 30 minutes, tops. Plenty of time to say hi to your mom. CIA, we get our lives back. chuti lo ti lai chuan gora mile sa te chuan anom nalam chu han ron pana chuti line beron le a secretary po khan aron pan vezel in chulama Alice le lio pon loin niela chuti lai chuan gora miroi te chuan met le mili te chu aron pan ta ni Listen to this. met le mili te chuan gora miroi te chu han ne theya arang theyang berin thingpui dora chun tlan lutin an fa te chun va hrui chu zui ngal an ni la chun an chezi kha han lo mu vek sia makan ti em mai ni Alice pei chu a hel deuh ti tuaya ma se met le mili te chuan an ti lui thei zela kara chuan lutin tlan chiat an tum cheti la chun beron te khan an ni chu aron mu vele ta beron chu mi sual nia an ngai awangin an ni chun tlan chiat san an tuma harang theyang berin an tlan chia an ma a truck thil phur chu met chuan a kapa truckina paipa phur tam tak chu konga chuna botanuya beron te chuan an ni chu aron zui thei talawani chung thil jong jong chu no pang te chuan an mu mai der silo chutiang ni wang chuan anu le pa hne na chuan tu tenge an ni chia chuan zot ta a Alice chuan tu tenge moi ni chia le ati ta mi mai atopa chuan Emily chuan Alice le lio hne na chuan a main Enthlatu an tran thin to thu chu ha soi chuak ta ne met le Emily te chuan misual te han chui thin thu le chutiang ani wanga anni chu misual te na aron target tu chu Alice le lio hne na chuan an shrila met chuan leo games khel chu alak saka chumi mang chuan aron chui the ani ti hri da wain truck pakhata chuan met chuna pailu dai mai Oh, buddies. Oh, video games are violent? lelama chun beron le deputy te chuan met le mili thil ti te chu haron chui zela misual te po kha hanon enfia chung thila chun Russian misual rule te chu ain nam noi ve nei tin ria Leo video games khel te po kha haron chui zel chumi games khel na mang chuan Leo om na chu hre thein police te chuan in ngaya chuti misual te le police te an chireng lai chuan met te chung ko chuan reilo te a Emily nu om nei lam chu haron thleng ta chuin chu in lian zet mai hi lo ni geta chuan ding khomong in a han ti le ria reilo te a in chunga chun an lut ta kara tanga ron chuan nu loka chung silai ron puk thuya sawa hi wana tren ron tla top mai Sick. chuta Emily nu jini chu ron lang ta Emily chuan atu te chu api jini hena chuan a hai mel hriat tir ta jini chuan thalakami ai chuan lian dai to ni hi halo ti met chuan a rukin apizon jini chu alova betrin hi lo nia an chan chin en kim chu lo hril vek mai lo ni Alice le lio chuan api chu kwan tuma ma se jini chu tianga ti chini velo me chedang lam tak mai ni asawaka chu char turin lio chu tia ma se mili chuan lio chu pai turina ti ve thung ni chuan chunga chuan an luta jini chuan atu te chu a duat vak lo ni na lang in chungan lu chuan khoilo tur chu a hril mol maya room then khata chuan lu phal sak lo zui ngal chuina chuan security system thatuk mai alo om boka
chu tian nu rei vak lawa chuan Dinin pasal Nigel chu haron langta Nigel chu la thalai hle mai sia Dinin la tar to bok Nigel chu Dinin ta chun afa pa rual om velek hinia chu thil chu Alice le lio chuan makan ti mel hle Emily le met po chuan makan ti ve thawa Dinin ang lo takin Nigel chu naupang te chu lom ve hle Alice le lio te chu ain fiam pui vel ama metan lio games khelna trak nuwa avom lu kha police te chu naron chuya meta te Chhungkaw chu ron mun tum ve nen ma se ani chuan buman ni tin se chuk ta ni ma se beron chuan chulai tranga lataka chuan anom theilo ti hre chianga chuwang chuan chulai area chu zir chiana du ta a deputy hnen atang chuan thil thlen dan tu romang chu hangai thla chulai hmuna chuan hun rin hlel om tak pakhat chu oma chulai hmun chu Dinin in chu ni beron le police te po chuan Dinin ina chuan met le mili te Chhungkaw chuan oman ringa chuti mek lai chuan Nigel le Alice te lio te chu inchung lama chuan local frangin Nigel chuan anu pui tu te chu duat takin na lo om puya inchunga bungro nei sang te chu alo ko mu vela a man dan te halo zir tir ve bok in hnuai lama chuan Dinin te met le mili te chu han lo ti tia met chuan chulai hmuna chuan chabi chu athu ruk thu pin Dinin hena chuan a hrila pi Dinin chu halom vak lo chuta Emily nen chuan in chang bung deuh zuya Dinin chuan Emily hena chuan ifanu Alice po hian a horeng che ni hati Emily chuan Alice chuan min homa sela ka chen pui thei zel thowang ka na ain ka Chhungkaw hi ka ta poimo zo ka tia chutiangan thil soi jong jong chu Alice chuan alo ngai thlave reng tiang shereng reng lo Emily le anu pi Dinin te chu tun ma trangin an loin ngei to lova a chan po khati Emily lo puitlin dak deuh nuwa khan Dinin chuan an ha tho du wangin Emily chu ombo se te in boarding school te hada dai thina chung thilawang chuan Emily chuan amnu pi Dinin chu angai theilo ani hun rei tak chu an Nupa chuan ain beto lova tun tum hi anin ton le nam ha sa chu ni mai Emily chuan na ang hi ni ka tum velo ka chung te tan nu thatak ni ka tumani hati mia pi Dinin lain tleirol te chuan an ril ruan thlak ve thina alo puitlin hnuan ron let vele mai alo maloti chudi lai chuan beron chuan Emily le pi Dinin te in lai chin na chu alo hre chuka pi Dinin ina chuan Emily chu om ve ngei poring a deputy hena chuan team pathuma in semdara chung level chu zong turin thuwa pezuya met le Emily te po chuan cha bilak chuan lo tuma chuti line Alice chuan api pindan chu lo enin anu le api te thalak dun chu alo en wangwanga tlerol te chuan tlerol sualan nei thina chutiang wang chuan Alice po chu haril ru a helri mai mai ni mase ril ru lo puitling dewanga anu chu angai sang zual deuh ngeyang api chu lo kalim pi Dinin chuan Alice hena chuan ama chuan ani Nupa po chu anin ngai na hle thin ti soya mase pi Dinin chuan atna chu angai poimo hlea atna wang chuan afanu chu a thlau thla hialani chuti line Alice chuan anu chu a hotak zet ti soya a chan po api chu athito angina soi miosi do talo soi reng mai ani lelama chuan misual rual te chu an ina chuan ron lu an lo tum ve meka in chulama chuan Leo le Nigel te chu han lo in fiama No, Abby, if you want to get into MI6 these days, package. You'd get in no problem. It's a spies. It's in your blood. Is that you? What? Yeah, I'm going to stuff all the time. It's standard agency training. I'm trained to take a punch. Chill. Line met le Emily te po chuan until thuruk lam chu han lo vapana reilo te until thuruk chu muin met chuan Emily ta na ale khan hu chia te chu Emily chu chiar tira met chuan alo boral pal ta ni chuan Emily chuan chu thil chu lo va jong mu se du ni an om na lam panan ron kal chuan helicopter chuan muwa thil dik lo omani ti hrein in chung lama chuan an lut ruzui ngal pi Dinin le Nigel te chu choka chuan lo phuar beta pi Dinin an phel nuwa chuan met le mil te chu in chunga chuan lutin misual te chuan silai lo tin trup mai nei an fa te po chu an lo phuar be wang chuan chabi chu met chuan la chukin misual te chu ko mu ta chuta misual te singa ho tu pa ber chu ron luta chu tu dang ni lohin a ma an thian pa ni an hriat a thito emo an ti chak nge mai chu lo ni chu thil thlan mu chuan met le mili chuan makan ti em maya chak chuan ang ti zia ani chu phat san the tamai nge ni chu an hrebik lo ti chuan chak bo chu ai soi fia ta an ina aron kala silaya ka ni khan silai mutak takin an kap lo ti soya
chút tiếng á ti chan po chu eng dang ni lovin CIA mi te chuan thona tlak nuwa khan chabi chu an mu zo si lawa chak chun lo ban ta lo ni chutia ban ani ta ka chuan chak chuan thin rimin misual pol chu zoma met le mili te chu aron chui tangar ngar mai lo nia chutia lo ti vel lai chuan pijini le Nigel te chuan misual te chu lo ti buayan ril ruka misual zia pakhat chuan chabi chu a han enfia adik nge ani ti pon thezui CIA tanga ban ani ta ka wain chak chuan ani Nupa wang chuna turna sa hle ti met le mili hena chuna srila chu thil chu atan chun phubala na satli ve mai ni omina soibok amaro chu engdang ni lovin poisa adu lur wang chu ani ngei mai chu thil chu misual ten hena emo sumdo hausan hena ashalani chuan chungmi te chuan chabi phang chuan electronics thil throm hrim chu uncontrol thei to mai don ani pijini chu lo chein misual te chu alo ti tlu vela met le mili point pistol an chu masian fa te chu misual te kuta lom si chu wang chuan met le mili te chu an che thei lo misual te chuan an khong tluwa ti chuan Alice le lio chu helicopter lampan chuan misual te chuan an hruai zui ta ni nakina chuan pijini chuan met le mili te chu haron ti hara an fa te hruai bo an nei thu a hrila an nu chui thei dan tur chu han ngai tu ngal zung zung mai chutia CCTV te uluk taka han entaka chuan Leo chuan tham saparon mua chu thil chu met chuan a hrathiam zui Leo a zungbuna khan GPS tracker rom ti met chuan a hrachuak chu zungbun chu a main smart ring ani ti kan soito kha ti chuan Leo om na chu met le emily te chuan an hrachuak thei ta ne misual te om tum na mun teit modan an ti mai chu mun changkang tak ni in mi hausa tam tak kal khom na ria chulai chu security te po anom ve ma se chak le na te chuan security te chu han khong thu mai zela reivak lwa met le mili te Nupa po chu haron thleng zui ve mai a chunga lu dan tur chu han rel te chulai huna chuan silai alak lu theilowa hachan po metal detector omani in chungla ma chuan chakana computer thiam khan an chabi chu halo la a thunun na khola chuan a vu lu to chak chuan gor le anau te ho chu hawa bia chabi chuan ai to thule a Jordan thu wa shil gor chuan chulai mun chu panturin anau te chu thu pe zui poka chakanau chuan en kim mai chu ha set felta ama dor tu ten hena chuan athil ti thena chu chak chuan en tir don ani sumdo house tak tak te chuan chabi chu leitumin an ron dor ta chuta chak chuan anau chu khopui lai jong jong chu ti thim turin thu a pe a atiang nge chuan khopui lai jong jong chu an chabi mang chuan an ti thim veka anom na building te an pia building te le khopui chunga lai trang te chu an ti thimin an ti eng ta vel mai maya an du hun huna chu tiang chuan khopui chung chu an thunun thei to don ani thil thlen dan chu met le mili te po chuan an lo hre renga chabin ha thoni ti pon hria chakanau te chung huin an zui ngal thuaya chuti lai chuan chakanau chuan leilon poimo tak chu alo hong ve meka chu thil chu adu hun huna a hongina khar thei to don ani met le mili te poin an fa te om nalam chu ron panin misual te chu an khong thu thei zela met le mili ten misual an lo be line chak chuan dollar makta duai zatel fe chu laglu tumin sum dong te chu alo bevel mekbok I'm selling is power. What I believe to be a $150 winner, $250 million. dollar makta duai zan hi som nga zeta shala tum lai tak chuan police te chu ron langin emily le met te chu man an ron tuma ma se met le emily te chuan an thil ti chu soi chuakin tuna chun man ri lo turin an tia beron po chuan met le emily te chu man talo chuan chaka om nalam chu pan ta ni police te chun chaka nau te chu an tu khlu theya amero chu chakero chu tlan chia met le emily te chun an zui ngal thuya chakanau te ho chuan Alice le lio chu an lo hruai chu ka long lama hian an lo kalpui mek chu thil chu met le mili chuan muin an zui ngal thui mai mase gor an autte khan met le mili chu an lo ti ding sia chu ti lai chuan chak le nau te ho chuan Alice le lio chu longa chuan lo phurin Tlanbo an lo tum ve mek ani mase gor an autte chu laser hian ron chun ta thlat mai pijini khalonia a sniper rifle mang chuan met le mili te chu ron chan him maron tumani misual te chu
chengam to lo chuan met le mili te chuan an bike chu han man saka chak le nau te ho chun zui ta ma se mi su athen khat chuan bike mai na ron ve zela wangin bike mai in be na kan hmuwa chekanau khan chabi chu lo Tlanbo pui lo tum ve mek chekanau kal nu loka chuan berona deputy po chu ron kalve bokin ma se ani chu lo kalbu man to si chek te chu longa an tlan chu thu chu berona hena chu na sila beron chuan police te chu leikha khar turin thu ron pe ma se chabi manga an lo ti to wangin an ni chuan thu nei na nei lo Emily chuan misualte atuk dol nuwa chuan long pakhat chu haman thei hlauh maya chu long chu khalin relo te a met po chuan abai ka tang chuan ron zuang thlain long chu haron thleng ve thei ta police te chuan lei chu han khar thei lo kan ti to kha chuti lai Nigel chuan chabi chu ala ron zong ve zel boka chekanau ron chuak chu Nigel chuan lo muin lo ti bu e tuma akar mang chuan chu nu kar chu asu pop pop mai ne chekanau chu ni khor khelo ina oma ti chuan Nigel akuta chabi chu hom ta chabi chu Nigel chu mang turin pichini chuan atia lei chu khar thoi se aduani ma se Nigel chuan chu chabi chu apang thiam ve te silowa I don't think I got up to this chap. Right. Delete control. That's it. Control. You can't do that. You can't do that. met le mili te po chuan long mang chuan Alice le Leo te chuan na chu haron ve sela chuti line chak le nau te ho po chuan ani chulo danan tum ve hle Emily te chulonga chuan zion lo tin in be buita chuti lai chuan Nigel chuan chabi chu man tumin alo bui ve na sa hle jini chuan ti dan tur te chu a hril vak boka atopa chuan chu chabi mang chuan lei chu an khar thei ta hra mani Did I do it? an long chuan lei chu asungei don ani ti hriain Emily chuan Alice le Leo te chu tuya chuna nam thla met le mili te po chuan chak chu soi sa zuin longa tang chuan an zuang thla zui ta ne long chu tuya chuan tlan zelin nakina chuan leya chuan in supuk ta dur maya chak chu aboral zui ta din mun la om takatranga him taka an chu taka wang chuan an Chhungkaw chuan lom hlea tuna chuan Emily le Alice te po chu ain ku thei ta Alice chuan anu chu a ho zui ta lo Happy that you're safe. chu mai ba ka pijini le Emily te po chu lim takin ain ku ta vong maya ama ain huat na zong chu an pai bo ta vek mai Do that again. chung thila than nuwa chuan Alice football pet and tur chuan an Chhungkaw chuan an kal le ta chuti lai chuan Leo le Nigel te chuan video games an lo khel Alice chuan penalty pet do na chuti lai chuan met le Akos te chu an lo lau thong le pijini chuan lau thong lo turin Emily chu tia ama ang mai huai sena ni thusil tuna chuan Chhungkaw ponin poinan lim ta hle mai in khilan zon nuwa chuan Alice le Bilpa chu Emily bula chuan ron kala Emily chuan le khazira du to thu anu hlena chuan a hrila party na chuan kala tum to lo ani chu mai ba ka thotran zana chuan movie an puyanu chu soma anu chuan nukaul ta thau mai mai na chuan nu le afanu in kara in rent lo na om to chu haron sukianga tuna chuan Emily chuan a thei to pa a Chhungkaw en kolawangin Alice po chu hin lam letin anu lama chuan a trang ve ta tuna chuan Emily le pijini in kar po a felto kara chuan met le Emily te chu chuang rutin a hnunga chuan beron kha lo trua soitongin Emily le beron chu mai nei ngai zong kan ti to kha ma se tuna chuan met le Emily te chu hlim takina in neya beron poin har sana sim lo beron chuan chaka ruang chuan zon mulo thu a soya chu wang chuan mission dangan mamole don ni na hria an Chhungkaw tang chuan member lak lu du thu soiboka chuta Emily chuan anu chu atel theng em ti a zo chuan beron chuam ni lo ve ipa zo ga ni ang chu hati Emily chuan pa lo nei reng maya chu thil chu met chuan a lo ra hrelo ani ti chuan movie chu lo tok ta thlir tu te Netflix le thil dang ho hian achang tu te hian black hi an mang uar ta rio maya
nakin loka chuan Romeo and Juliet a pawh hian mi hang kan la hmuh ve le nge yarinom mi hang promote hi an tum hle ni in ka hria chutiang ka soiwang chuan resist mi lo ti su o ka ngai dan ka soi ve mai mai ni hapui po ka ti chuang lo atop tle lo thlir zo vain ka lo ma lo dam lo hriselula fin dan nei mule thui kan tum don nia